Awle zavai in chawei leh vek ule vawiinah chuan KTP kan rawn hnatlang dawn a a vaiin te phul in lo en vek dawn a ni aw chuan ka channel hi lo subscribe vek ula like share aw lo bai ru hei lo bai vek ru. Awle tunah khan hei kan kal tawh dawn a. Kan la kim lo va. Tunah hian kan kal tawh dawn a mahse pakhat kha kan nghak a. Aw hei kan tawt tha khawp mai a. Lo bai ru le. Aw zui te, aw zui te bai. Aw bai. Sawi pawh saw ka thian ten nia. Lo bai ru le. Malsawm. Nang in aw hei ka vlog. Saw lai sawm pui thu a. I lang chiang vak lo. Theihnghilh tur chi kha chu haw hun a in la tawh mai dawn. Chi chu maw kan keng lo khu au zia kan khutah mai el te thlam ah tam Chi chu awm aw chi pawh khutah kan thlam a awm. Tel pawh kan nei lo. Kha i thi kha na. Ar thi ar thi. Ngai rawh le. Ar thi ka face tha tawk ka ti hi a. Bai wo. Kal ko ah chuan maw ai shake nasa thei. Sathai pahnih ka keng a tawk bik chu maw. Enge eng chat tum bu da Bu da kan thlen na che ko le le don a chan chu maw a shake nasa thei lutuk hai hi. Chuan Khitah khan mi pek tur. Aw tahan hei uma e lasa ka hlan dawn ni. Mai ang. Duty ka dah tur. Mai rawh. Hei duty ten nia. Tui bola bi awm dawn duty a. Tui bola bi. Ka rawn pek tawk an lei lo va. Hei duty ten a khawtlang tan an duty a lo awm em em a ni. Chutah chuan kan kal leh tawh dawn ni. An keng lo Bye aw. Hei kan chuk sap sap a. Khi khi lai thlam ah hian kan kal dawn a ni. Kan kal ang. Ka bag a bo a. Ka bag in keng em hriat? Eh. Hei thlam. Hei duh sakin nia. Sei englo phone englo lai kha ka rawn lak loh a chhan chu motor ah kha chuan camera hi a check nasa thei tuk a en nuam en a nuam dawn lo nang ni tan ka tia nangmahni kha ka veng thawng ve cheu nih chu hei lawm kan ti lutuk a tui hleuh khan ni mai. A bag te nen pu ber khawh. Hei le tunah chuan lui ka mah kan kal dawn a ai. Hetlai vel a kal la. A nuam lutuk ti lai vel kha. Ai. Hei nia. Lai nui. Keimah nunpui. Saw pawh lo bei nasa. Tui hi saw hei ai erh umm a nia tui hi nu lutuk a hei khitah khian khi lai kha kan englo nasa nia hei nui. Ôi phakar dun zia hi. Ờ. Hmel che duh. Awle tunah hian in lo tui hlauh turin kal dawn ni khu ka thian ten lo awm tawh a. Ka lang aw. Hei kan awmna hmun vel hi nuam khawp mai a chuan kan ti zel ang a ti kan rawn hleuh anga nuam dawn lutuk an ru aw kan hleuh tawh dawn a ni hei.